hunting kalson nuwa chuan mi sian te bula thu in anti ti a mi sian nu in mei nei tak tak a ji jing chung chang le an chung ko chung chang a zo chuan ji jing pon tha takin lo chang ve zela ma se mi san chuan an bo rak she thiamin chu ei do kan lama shwai phei ta da ya an chut nu rei lo te ya hunting te pu tu po an lo lang ve ji jing chuan a pu chu chi bai lo buk ve thwa ya an chut tan nu chuan hunting a pu chuan ji jing chu sum do na soi puin zo na azota ji jing po chuan thatta ka changin apu du angin achang ti sha takin hunting po alo lom viau anei zo nu chuan mi san le ji jing chu po na kal chhuakin mi san chuan hunting an ji jing aton nuwa a in thak danglam na sa zia le hlimhmel a put nim to zia thu te chu soin ji jing chu a shil mulmula anin ton ma a ko har thei zia le a tong tlem thin zia te anu le pa thi nuwa ngat phei chuan tu ma abyak ngai mang lo thu te chu shilin ji jing chu lom thu a shil mulmula hunting lo kalin apu in ji jing a mu du thu chu arun soya ji jing in apu wa han mu chuan apu chuan calligraphy in an pani ming lo zia ka Mr. Han chuan a ming om zia zo tin ji jing in a ming om zia RC achanga an phua chu a soi ve mai boka apu chuan midanglam tak zongi ni ti in calligraphy zia la ro man lo chu nidanga apek mai tur thu a shila an ho ko nga chuan ji jing chuan an lunch e chu exam ne na te khina hunting an I lau thonga mi ti ya lo zo chuan ji jing chuan apu in an pani minga jak dun chu mindu lo hul hwal chu ani big lo ti na anyang ti ro ti in a soi siam siama ma se ni danga min pe ka tum thu a soya kalapa skim lo ti na chu anyanga ti in a soi le zat apu calligraphy na la ti za soin hunting po I horopa na la in tha chon thil ani lo mu ti ya zo chuan hunting chuan ka hne na in zirla engti ka emu chuan kapu thla kal zel thla tu ilani ve mai theya sin ti ya lo soi chuan ji jing chuan ngai to chiangin alai hle ringot ji jing in hunting no panla thala ke en la chuan hunting ero in apu thu soi lo ngai to le dai thunga apu chuan ji jing nin an mi sia ain an cha cha tho soin an pian na le an sei len na adana wanga an danglam hlok thu shila anin ti thiam lawe mo in mu thiam lo huna an tan a har sali tukang ti ya a shil chuan hunting chuan thei pato pa in siam reman tum tur thu chu alo shela apu in lulul taka ngai to chale tura ati chuan hunting po chuan mangai na wanga ati thei ngei rin thu chu alo soi ve bok hunting an thil shila tumla chuan ji jing in message dongin Mr. Chang he ani jing chen te thopu ya asoma hunting an lo zo chuan Mr. Chang ani thu shilin mola ti thu asoya hunting el pui berani wanga a thopui don lo thu soin ji jing chuan el pui ber ka thopui ten ka be che angai do na sin ti in hunting chu a shila in wal tura akal san nu chuan hunting ero thil engi mutak mul tu om ang mai in angai to na akom hunting chuan ji jing ne na anu le pa te video call tura shilin an chen chin shot tira ruta ji jing in anu le pa te callin abyak zowa phone an da chuan hunting chuan thohwa yin an chung te an mu ve ve to boka ti in lom na nei ruta ji jing lunch ei du songa zo ero chuan ji jing chuan exhibition a hnai to wanga in wa sainan nalama in pumpe ka ngai thu chu alo shil hunting po chuan a hna ari ru pe tura shilin alo fui ve boka exhibition an chan ma chuan ji jing le Miss Jeng te chu in mu in hunting chun chang an soya Miss Jeng chuan ji jing shat ve lo tam tak shilin an company jingchen elpui ber chu hunting a invest ve tho ni in thutia maneya hantai le jingchen zum kho mani hantai nen an thutia ma ti hlotling ani chuan jingchen chu an top san mayang nge atla chhia ang ti chu hunting amu ta zirani yang jingchen chu hantai in hlia khu na mai an ni ti in ani lo pon ji jing a hmangai na azirin a hmangai to lawa aning to ani chuan hunting zokin ati chhia ang che ti in hunting mi zia she chiang zoka in soin ji jing chu a soi chhaya ni ber ji jing chuan ka hnung lama min be angai hei nem
han ta ya a invest ani chuan a company ti na ani mai alom ti ya soi chuan Miss Jeng chuan engki ma shil vek chin tura che kalo nga ya a chungchang thil tam tak hriat ilanga ya ni tiro a cha e I ngai to ngai lawami thil pe ki don reng reng in a aya I pek let ve se la ngai ti in chak in ti zok mel takin akal sana ji jingero a ngai to in a ril ru chu a boi mel tak zet ina thlen po chuan Miss Jeng thu soi ngai to le tin amu tala fu theilau hunting in bo zo hne na chuan han tai ma son zia le nakin loka thil ti thei tak ni ta se jingchen hian lo theilawin kan bel angai ngem ti soin engtik nia emo jingchen hi kalna tur nei lowin omta se ti ya zo chuan hunting chuan han ta I elpui khera ngai hleinem jingchen tan I thorem zia ka sha a ka ven him sak don che alom ti in hunting chuan a shil ji jingi ro chuan a hmanga yem ti in lo zo dai mangai na te khin dan zo tin hunting chuan mangai na om zia a shat fia dan lo so ya ma se ji jing mu te ro a chat pha lem law zana po chuan ngai to na kom ve ve in anin belo reng reng zinga hunting a tho chuan ji jing alo om to lova a chan chu hunting muthi lain an chef hongin hantai shareholders ani na lekha le hantai le jingchen insom na tur agreement lekha a mu wanga ni hunting chuan a tho ve le ji jing a song nga la ma se a khumbula le khalo om mu in a safe en ngalwat ji jing om lo chan po she thiam chop chil ve nga lin hunting chuan za na ji jing thu soi te chungai to le tin ju jaw hne na ji jing in a shevek to ti a shila ju jaw chuan ilungai ngai to lawang chu tia lo soi chuan hunting chuan midangka achanga a sha zok thule amana soi chuak lo ti chu a shila ju jawan khonge tu na om ti ya zo chuan hunting chuan Mr. Changnen tho ho chungchang an ngai to mek ti in ji jing thin rim ri wanga in biak in omzia nei lo thu chu a shila ji jing chuan Mr. Chang mu in contract chu arang thei ang bera sai na du thu chu a shila Miss Yan chuan jingchen share nei tu te singa Miss Chang tel ve to a lom puina thu shilin sunau chu alo dom pui ve mek boka an thok du na ni ti chu Mr. Chang po chuan midang shil lo tur ti in zep tla tur chuan a shil ve bok ji jing chu jameng kya nga zo kho in jameng chu alo lom thiam hle ma se ji jing ero in muta du thu so in mutmuna chuan hunting message angai chang renga chutyang bokin hunting pon Miss Jeng chu Mr. Chang mutura kalin lom puina hlana tuma ma se Mr. Chang chuan hunting nen in rem na dang nei in jingchen company a Mr. Chang a share chu Miss Jeng company gwangja wa hunting a share nen in thlengin an lo indoor ton le to zok hi alo ni Miss Jeng in a company gwangja la ka changa hunting an akuta sil chu a ril ruan at me hle a gwangja chu bolhlo angle ka angai ti in a ril ru chu anat me hle Mr. Chang chuan Miss Jeng company chu chata ka in kol pui tur thu chu a shila ji jing chu ngai to na boy mel takin hunting kong kabula chuan a ding renga alut mai lo in chunga alut chuan hunting chuan strawberry lo sil meka ai thei chep thu chu alo soi ngal wat ji jing chuan Mr. Chang nen an tho ho tur thu soin I thin rim lawami min shel turi nei lawami ti in a zota hunting chuan ani chuan ka zo tang che ngati ngei ti min shel tur in nei ve don lom ni tongge chu ke elpui beran nya enge ngai to ti ya zo chuan ji jing chuan tunge ngai poimo hanta I ne ya jingchen in tunge a tho pui ti ngai poimo chuanga mi nge ni ya ingkim I thu hnuai ya a omi moi ti zok jingchen I ti chet ai chuan midang kuta a ompo a poi lo zok ti in changa hunting chuan midang company ya po ka investa hantai shareholders ka ni boka enge chuta chuan boina om ti ya zole chuan ji jing chuan midang company chu ka shathiam ma se hantai kher nga tinge kala kai zep kan company ya invest chan chu hantai hla khu nan chawani ti ro ti in zot le ta hunting chuan nangmai ni kha poisa lama boina tok ka tel lawin jing chen hi thui takakal theido nem ni ati chuan ji jing chuan
acha jingchen chu ipui nge yalom ma se ka thorim na po atelasin partner zon le product design thlengin ka company ni sin I company ni lawin hetianga min ti tur hian dikna I nei lo ti in a chap ti a hunting chuan engwangin nge jingchen chu ti chiat ka du ngotang an mason na hi katan po acha thawalom ti in jing chuan adu thanna a tongke thopui ani thu a soi chuan hunting chuan a study room a shwain Mr. Changnin anin remna zia a mu a jingchena share za a somnga pathum a nei to thu chu a shil hunting chuan kanin somna wang chau ko in jingchen ka ti chha du ringem ni ti ya soi chuan eng in somna change kan nei engdin huna nge min din tir tak hi ran angle ka min ngai nge ni ya nui za siam tu wa ti in ril runa takina zota hunting chuan ril runa takin min ring chele mai tongke in jingchena invest an du chan hi ngai to ngai yem hanyan tenen changkopa min ti chhiat an du wanga sin hanyan in man ro a jingchen an mang mek ani hi isha thiam theilowem ni ti in thin rim takina au khuma jing chuan ishe veka lotling turin I du a jingchen da khama I mang mek reng ani hi ti ya soi chuan hunting chuan da khammu ni ya tongke hne na changa jingchen nei le tur hian ka be ti sha mt in lekha chu a pe a jingchen chu ita ala ni renge I du tu danin I ti theyang ti in jing chuan anun ron thak lu tuk du tok ro kamit muwa chuan thinlung nei lo ang che ini to ti in do soi mangi ni katan I tha em renga kalo du man hial che a ka mangai hial che po anima na ma se ti in huntingan akal nei po chuan lo du lowin mi hlo om takini lo om tak ti in chap chungin a chwa san hunting po a ril ru na ve le jing chuan hentai president Mr. Cheng mu in tho ho na chungchang a soipui Mr. Chen po chuan ama khan Mr. Han chu kan tho ho na tur hi ka soipui to a ma se min hniala ti in lo shil ve poka jing chuan in zom khom chu apom thu le thil pani angin thu chu a soya na thokten na thilan ti swala ni lo chuan ban lo tura nge nin apani na a chuan jingchena thok ho chu a shana an tho phal sak turin Mr. Chena kal nu chuan jing ero jingchena chan tur chu a ril ro nat me hle Mr. Chen po chuan an thu soite chu hunting a shil ve ngal boka jing po chuan meeting nein anin som na tur thu chu na thokte chu a shila an office chu an laman thei tur thu le tu ma ban an ni lo tur thu chu a shila na thok ho po an ngoi tlang hle Miss Yanin hunting mutura akal chuan hunting chuan a phen na a om renga ni ti a sha thulo shilin approve nan thalak po a mu nge a po shila a vau nu chuan Miss Yan chuan I du dan chuan min shemla kani na I shil pon dongyang laka do da tu I nei to lo ti na anya nga ti ya hunting a shil chuan hunting chuan mi shata ka tilang don hlei nem chungkwa kan ni hi mol phau ka du hlei nem ti in mi sang zo pon lam mi tering to lo turin thattakin a shila malam huna min tho pui zel nge I du nangma akal shan I du thlanna ani ti ya zo chuan mi sian chuan tho pui du thu lo shil ve boka heng boina te hi a zo huna jingin akal san ve ange ala omang ti ya hunting chu zot ve in a chwa sana hunting po angai to na chu a boy le vial to jing chuan da hwang ti lo chu hunting in a changin a bung ro ala chwak veka hunting po chuan an pani su nu ami thla a chuan ron lang zut suta a chungoi ringot jing chu new year mang turin anu le pa te bula a ho a hunting kalve lo chanan zo chuan an chung ko a thil man mu thla ka thleng ti in chuan lama siam saka ma se anu le pa te na omdan an mu chuan thil diklo om ti sha thiamin zo na zo tam lu tuk lo turin ani shila hunting po chuan a pu bula jing nen chuan anin kar ala top mai lo tur thu soin apu chuan nui chung chuan I lulul ve hle mai a tha I nei le theyangem kan lo en anyang chu ti in a chwa sana Ju jau lu chuan kongka kharpui lowin New Year mal taka an mang bik chu an soi dun mol mola huntingan da hwang cho pe ka tum chuan a mu sui law ju jau kongka kharpui lo kha sha in zong turin po na an tlan chuak ngal wat lui luang pi a va mu in
hantingan a hmu ve le tuidai ka in avapan ngal sok sok him taka in an thlen hnuwa ju jao chuan da huang po I hmu le to a api pu alo kir le vat mayang ti in a hosana ju jao chwa hnu chuan hanting chuan da huang chu bemol molin ipi ingai wangin ilo chuak ve ni mo ingai ve thawami alo ho chep tu ang kal chuak to su o ti in jing chu taxi new year chi baya vathon jing pon lo en ve ngal vat ma se chang lowin a chungoi renga hantai le jing chen te in som kho meeting ma saberan nei don chuan hanting chu ma taka kalin a chu ma sabera li le je jawa mu chuan je jing mu ve in be se in a hoi roya ma se a mulaw meeting an chan don chuan je jing lo la thlen lo awangin hanting chuan nga a rota Mr. Chen chuan je jing in akal don lo thu message lo thon thu chu a shil chu ve le hanting po chuan chana rot ve ngal meeting zo po chuan chuak ve mai lawin je jing chut na chu a thlir renga a call po chuan ala theilaw li le je jao te office lu chuan thil diklo a omem ni ti in na thok te an zota na thok te chuan je jing ni na changa message an don cheu thu an lo shila je jing chuan an na tho to alom thu soin an tho chat zia te a soya an tan thil pe ka lo ba sai vek bok hi alo ni chu na thok te nan hmu chuan an ril ro khoi hlom em bok je jing chu thlona chuangin a hlim lo hle chu ti la chuan hunting pon na omna sha tumin li zot ve mek boka li chuan shil du lowin hun thol peri turin a shila chu an pani ve tan po a chazo kang ti in hunting ril runa chuan zu botol in chopina in lui vaka ju jaw lo kalin ron boi pui ngal wat damdoi pe in amutir thlap nuwa a chwa san chau hunting ron harin tuibana tum chuan je jing in a birthday ya kar che sang om je sang ne ya pek chu nekla in a chara a en ringot chanchin in shelo le in belo ve ya anom lai chuan je jing chuan Germany ya an su hnu te fangin a local kwala chuti la chuan hunting po an su hnu te fangin thil dang angai twa theibik law hunting omdan chu a chan te chuan mu theilowin rahman na siamin ti dan turan ngai to a hunting chu linja bara kawin cartoon show an entira an show siama chuan hunting chuan en rengin jing she chuakin a in ngai bela arsike cheto chu hunin a thoidam li anga moi takin ale eng li ang mangai na dik taka ni chuan ti in an entira amit tuyat la hial jing chuan professor ming ne na damdoi chungchang sir le in a huna mang ve meka ice cream eya a chaw lai chuan apia a Chinese mi ve tho Dr. Kin chu German panin anin be ve mola jing chuan Chinese ani ti shave in belem lawin angai sak lem law akal san hnu chuan rug ti ron aw vak sha in rug chu alo pal tlu sewa anhnunga lo tu chu tu dang lovin Dr. Kin ani in hme sha tirin jing chuan alo shaviaw professor ming zir lai ve thawani ti po alo she to nge Dr. Kinan lom thu shil chuan jing po chuan akal san ve le mai Dr. Kinero in en zui wang jing in professor ming library of to chuan Dr. Kin po alo om ve le a professor ming chuan ti tur nei thu soin Dr. Kin ne na chuan jing le khabudu song lo en pui turin a cha a Dr. Kin chuan in biak po theina tur lo tilin jing nen anin scan hnu chuan jing le khabudu song tur chu azon pui ve ngal hunting po na a boy viawin hanjing CEO ne na chungchang an soya Germany akal tur thu soin dongyang base lo pa a professor ming ati ti pui tur thu a shila jing in professor ming atlo chuan professor ming chuan jing novel paper zia chu a zia thiam thu li ziak cha ati thu lo soilwa min Dr. Kin lo lu ve chuan jing chuan atuk le maya a ho tur thu shil le in professor ming mangcha tura kalani thu chu alo soi ve thwaya professor chuan kol dongin ilo thleng to mo loka tlang mai ro Dr. Kin po a umalum ti in a phone chu ada a jing chuan akal mai tur thu lo soya Dr. Kin chuan zui ve ngalin professor bula chuan in biak na hun ala tam do na lom ti in jing chu a shwai chuak ngal dai
library ya hunting alo lu ve chuan professor hna Dr. Kin omna azot ve ngal professor chuan China a let tur zirlai a nei thu shilin Dr. Kin ana thla du a an chuak ta ni kha ti in a shila professor nen chuan reilo te ti in a chhuah san ve ngal ji jing nen an len dun na hmuna chuan kalkwalin ji jing hming lamri a hriat ve le hoi chuak ngalin a hma ah chuan ji jing chu alo thu reng hi ava mu ngal